Awle ka channel lo thlir tute zawng zawng chibai leh vek ule. Hei vawiin chuti hianin ni dang ang lo tak maiin ka rawn ding tawp mai a, hei kan hnungah hian hei kan hmuh angin Aizawl khawpui mawi em em mai Mizoram khawvela khawpui mawi ber kei chuan ka ti a, hemi kan hnungah lo lang ut mai a, tunah hian kan inah Mission Vengah kan awm a, eng pawh ni sela kha ka video hmasa lamah te Mizoram kan rawn chhoh tur te kha ka sawi a. Ni e, tun inrinni kal ta khan kan rawn thleng a, Easter Sunday te biakinah hmangin kan kal a, amarawh chu kan rawn thlen hi hei tum angin kan awm ta hauh lo mai a, ka nu kha kan lo haw tur a lo phur em avangin ka chawhmeh duh zawng te a huan lei ve sawti lai melthum piah lam ram saw a lei ve a, chutah chuan khanghu te lo awm sa vang khanin ka eiah it in a lo va la a, Mizo chawhmeh te ka ngainat em avangin Min hmangaih lutuk vangin a lo va kal kha tlem a kum te a lo tam ve deuh tawh nen a tawlh thlu kha kan chip chiar deuh hlek kan sawi na chhan pawh kan lo hriat chian theih nan kan sawi deuh duah dawn a ni. Aw tikhan a khang hu lo kha a tawlh thlu ta a, amah a lo in fit tawh bawk si lo a, a lo nu lian ve deuh hlek bawk nen a tawlh thlu a kha kha a tla thla ta a ni kawngah a hnuaiah a tlak thlakna kha a sang ve ang reng a. Patling ban pil an tia hetah heti dawr a nih chu patling sang ve tak ban pil angah khan a tla ta a, amah lo thau ve deuh bawk nen khanin a hnung lampang hi a sawh chhia a, a spinal cord hi tichuan a awm a chin hnuai lampang hi a che thei ta reng reng lova ah amah chu a thluak chu a fim vek a, amaherawh chu ih a paralyze ta a, kha kha neurologist lar lutuk ah Trinity in an chah chhuah lai a lo ni hlauh a hei vawiin hian ah an zai dawn a. Chu chu chuvang chuanin YouTube lamah pawh ka rawn lang thei lo a, Mizoram chanchin leh report pawh engmah ka rawn pe thei lo a, damdawi in leh kan in kan kar tawn a, kan rawn thlen ni pawn airport atangin damdawi in kan tlang a. Awle tichuanin chu neurologist chuan vawiin hian a zai dawn a, chu chu vawiinah hian ka channel lo thlir thin tu zawng zawng te, min lo subscribe tu te leh min subscribe kher lo a min lo thlir thin tu te pawh Pathian hnena ka nu tan min lo dil sak a, damna famkim Lal Isua Krista damna chuan a lo nei a, tin chu mai bakah doctor te hmanga amah an lo an lo tih dam theihna turin min dilpui turin ka rawn ngen duh cheu a, chuvang chuan he video clip tawi te hi ka rawn siam a ni. Khawngaih takin vawiinah ka nu Trinity Hospital a an zai tur min lo dilpui turin ka rawn ngen ngawih ngawih cheu a, tichuan vawiinniah ka nu result te a that a, a zai chho ang zelin nakinah te pawh youtube ah te pawh kan rawn let leh thuai thei dawn a ni. Tin chuti karah hei min duhsak tute ka channel lo thlir thin tu tam takin awm a, ka channel te in lo view a hetlaiah Aizawlah te duhsakna thil pek hrang hrang min rawn pe tute pawh a mal te tein lawmthu sawi seng lo mai ila, in zavai hnenah in thil pek hlu tak tak te tha leh zung senga kan ina rawn kal te leh Trinity Hospital a rawn kal te zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi a ni. Awle eng pawh ni sela vawiin atan chuan ka duh tawk phawt ang a, khawngaih takin in tawngtaina ah ka nu hi Hmangaihzuali a ni a, Hmangaihzuali Mission Veng Trinity Hospital a vawiina zai tawk tur tan min lo dilsak turin ka rawn ngen nawn leh cheu a, tichuan he video hi vawiina thlir lo ni danga thlir te tan pawh ka nu in recovery dam taka a lo awm chhoh theih nana min dilpui turin ka rawn ngen bawk cheu ni e. Awle tichuan kan ti tawp zet a mahse ka sawi hmaih miah lo tur chu sawti lai Trinity Hospital a a doctor a bik takin Doctor Jehovah hnenah lawmthu kan sawi a, ka nu hmangaih tak leh keini hnenah engkim min hrilh a, fiah tak mai kan zawh piang te min hrilh avangin he ka YouTube channel kal tlang hian Doctor Jehovah hnenah lawmthu ka sawi duh a, tin sawti laia nurse zawng zawng te an hming kan hre seng lo a, ICCU a duty nurse zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi bawk a ni leh Trinity Hospital a a thawk ho min duhsaktu zawng zawng te leh ka nu hmangaih tak min enkawl saktu te zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi bawk a. Ka sawi tawh ang khan min lo duhsak a kan inah te rawn kal a, thil pek min rawn pe tu te zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi nawn leh ni e, kan lawm e.